ithi angin han ngai to chinte ithia ichungte le ichiante ni ruang an phum to a I ruang phum ani zana khan tu emolo kalin I than chu ron hai le in I taksa nun na nei to lo chunga chuan I damlaya I to na ni lo chu pathian ne na lom thu I soina hial tur khoparap thak le ten chu thleng angin han ngai to chinte chung thil chu ataka po thleng tura I ngai lo ani hial mai theye ma se Pakistan state pakhat Karachi a chuan mithi ruang somnga chuang chunga a thleng mau mai he thil thleng hian mi puiri rule anrin na hial po a soi nging dot mai le khovel mun sang sanga thlan mual mi puite anin vui liama anin phum theina a veka paposh nagar Karachi a khote takte a po chuan a ve ngei mai ma se an thlan mual ro hi chu kan mu chinte nen hian in angkher lo mai thei he thlan mual a hian thlan te chu che in an mi phum te chu phum an ni zana avek lo thau le in an ngaya he thil hi kumsang ni pathum khomi puiten an chungte an mangai tak tak te an vui liam na thana thil thlenga changa inchan ani paposh nagar thlan muala chuan an khomi te chu an phum deuh ber an thlan mual hi hnai te a omania wangin mi puite pon an chungte an mangai te thlan po chu an tlo fawa ma se chung ko khat chuan anin phum tu ka thlanan va to le chuan a hmania thlanan kalsan ang lo dewin a ni in an sheta that mai he hi chung ko khat chau thil ton ni lovin chung ko tam tak chuan an tong ta pheu mai le a chang chuan thlan vur na leite chu alo in thak danglam thin ni in an soi kumte alo veya thlan wala po chuan vuiliam an tam ve tiala an hmangai te thlan tlo tu te po anom ve de urenga ma se heng thil hi engwanga thleng nge ti ero an she chuak thei mai big lo engin nge tu in nge an hmangai te an chung te ha chol na ti buayang ti chu an ti na saberani ta Pakistan baka India le Canada mun shanga chuan mi puite ti na saberani a mi chi shangin a chan ni thei om chu thil chi shangin an soya dikber veka chuan anin ngai ta boxi a chan ni oma an soi chen khatte chu omang ve tak po om nual mai a ang ve ber pakhat chu taksa peng shal hi ani heng hun lai hian mishing taksa peng shal chungchang chu Pakistan mun chen khata chuan a ringun hle a an newspaper chen khata phei chuan miswal pol mishing taksa peng manga sumdong anom ni in an tar lang hialani thil ni thei tak ni in langma se thil thleng nen chuana in mil chia lawarin na aron vele a paposh tu Karachi Central District ni in police te po an khwa chuan an khau hle dan lawa thil ti emo miswal pol o manga shiat na an nei lawa wang chuan thil ni thei chia lo ni in an ngaya chu mai baka heng taksa peng lak te hi thlan mual ni lo damdoina ruang da na lam vela ti ani zok fo wang hian ani thei che in an shelo le thung he an ngai dan hi kalsanin chen khat chuan ram huai ani an ring ru deuh chuma nima sela tu ma chuan ram huai lamani chu an ring ngam hau lo thung ma ni pon han ngai to ila heng huai le tharau hian min chen chil lo se kan du cheu ome hei aya oi omzo krin na chu aron chuak vele ta chu thil chu Pakistan chau po ni lo India ram hun shanga po thil thengani chu medical student ten mithi ruang an ruk hi ani medical student te a begin private institution azir te chuan am practical man turin mithi ruang an runa se emema a chan pakha chu kan taksa peng donate hi kan tam lem lawa medical student ero an punze lawangin indai lo na atam emema mithi ruang ruk hi a hluar hle Karachi a chuan medical college som pasari ilaya oma tuti ber nge ni ang ti chu zo na tam berani khomi puite chuan chui chiana en thli thlai chu an rel ta thlan en kol tu te chu zirlai local an omem ti te chu thli thlai turin an cha ta a nima selani aliam ve zela zirlai ang local anom ngai lawa ma se thanero anga yangin khoile ti danglam alani le zel boxi
thlan enkol tu te po in chutiang hriat an nei mia bok si lo thil te chuan zia anei ta lo hle mai thlan chu Hmeichhia dalani zel bok si nen mipui ril ru po chu abuai to hle mai hunaliam zela tuna chuan apoi khoitu po mihring ani emo ramhuai ani emo afim khur lo ve tiala poi khoitu aron che chantira thana danglam na tlem chawan hmu thin kha tuna chuan thlan lai hon le nge yani ti achiang zual sawa he thil thleng hi kumsari lai chuani ta mun shanga po soizui a hlo na sa zual to khop mai mitam tak chuan ramhuai sual thil ti ani an ringa paposh nagar mi puite chuan rin lo du te ma se police te chuan an khonai vai thlan mwala chuan mi pahni black magic ti na na man tu ro ru thin an man ta tlat maya chu chuan an khotlang po chu a chhong hle amai ro chu chumi te in puan na ai ro chuan paposh nagar thlan mual an khoi ngai lo thu an soile sia chu ba ka an thlan mual le abul hnai vela chuan black magic ti na hnu ma hmu tur om lo finfiana engma an hmu tak lawa chuan in kai hnoina an nei lawang chuan an ngai le ta ani mi zong chuan chui chwa tumin Sherlock Holmes an ni ta deuh vek ani bere akum riat na kumsang ni som pakhata chuan mi puite chuan thil hriat chwa an nei ta tlat mai thlan Hmeichhia te chu Hmeichhe thlan vek ania avai chuan thlan somli atanga somruk inkar ani he thlan mual hi thlan lian takani lem lawa kumsang ni pathum khan thu nei tu te chuan akhat to ti in phum bel an phal to lo hiala nima sela in rel bol na thataka omlem lo wangin kumsang ni som pakhat thlengpon in phum chu ala omrenga tin helai thlan muala thlan som nga vel chu Hmeichhe thlan ani October ni som thum pakhat kumsang ni som pakhat zandar sari velania mi puite chu an chong trai zo in laman pan sanga chen khat chu thlan muala an chungte an hmangai te tlo in hunan hmang mek bok zan re lai tak chuan mi pakhat chu ber deuh mai hian ramhuai zolang mai hian aron tlana aron auta chiam mai le mi puite chuan puitumin an vapan nai vata an han en chian chuan thlan mual en kol tu Muhammad Ria saloni chuti tak maya an thlan en kol tu hlaule thabara aron tlanta chiam mai chu ma kan ti hle Muhammad Ria chuan athil ton chu soita thlan pakhat an phum thar lima chang chuan Hmeichhe ruang lo chuakin amita chang chuan eng ron chua ka hmu thu a soita mi puite chuan a thlan soi chu enfi avatin achung chin na chu lu tuman om ti hriat tak hian alawin o hong huawa ruang po chu alo om to hau lo mai mi puite chuan ria sa akorvela chirkai luai chu an enta thap maya kha mi hun rei tak chung an kho thlan mual khoi buai chin tu mi puiten ramhuai motia an lo hlau ruk em an khotlang ti buai em tu kha tu dang ni lavin Muhammad Rias chu ani ti an she thiam ta mi puite chuan thil thlen dan te chu an han sui zon ta a mi thi phum thar thlan chin na in hongte mi cherwang kher abau chin dan te chu an han en chuan Muhammad Rias chu an tin zon ta vek mai hun rei lote a police te chu ron thlengin Rias chu an ron man ta a police te chuan engwang nge thana chuan a lu a enge ti atum ti te an han zota Rias chuan thlan ka lu khan amita lo menga chuta chang chuan eng ron chuakin ka phuna sain ka hlau hlea pathian chu ngai dam dilin ka thil ti swal chin te ka ti to ngai lo tur thu ka india ma ti in a chang ani Muhammad Rias hi necrophilia nei ni in necrophilia chu mithi to ruang ita 6 man pui chin te hi anni paposh nagar mi puite chuan kumsom don chu an thlan ma khoi chin tu an chung te thlan khoya swasam chin tu chu tunge ti in an ril ru alo boy hle china tu ma nan thlan mual en kol tu thlatina lo manata na cheng zani la yan pek chin nge chu ani ang ti rin na an nei hau lo heng zong te hi engtika changa lo in chan nge ni Muhammad Rias hi Pakistana khote takte sargoda a cheng ni in
kumsang ni pathuma Karachi hian a pema na tho turte azon na lama warisa liakbat ami nen chuan intongin chianan ni zuita ani hunrei laute a warisa chuan a hna thona a riasa chu a chhorve a chu a hna thona chu paposh nagar thlan mual chu ani an hna chu hna ol samte ni in thlan vur na leite chu tuyan lo pe china warisa le riasa chuan thlan chu an enkol dun chhauta chara ma se engthil nge kalswalta riasa chuan warisa nen thlan te chu tuyan pek chin thu soin asoi zel dana chuan an sa khochang chai na un voi nga na zo nitlak don chuan Hmeichhia phum thar te thlan chu kan thli thlaya kan thil ti chin chu kan pahnih chuan kan ti ta chin ani atira chuan riasa chuan an hna chu pa ngai takina thoka warisa ero rei tak tak te bawin khothim hnuwa te aron le chau zela chumkha chu riasa chuan warisan mithi to ruang chunga athil ti chu awa phok ta mishing pa ngai chuan rap thlak ti in kan thin te po arim nge yang riasa ro chuan warisa thil ti chu azom ve ta zo kani mi puite zo na liam ber chu mithi ruang som nga vel zet khoi chia dania engting nge man chhu an ni wat lo thei ti le warisa chu khonge a om ti hiani achana chu rias le warisa te hi fingle phakar tak ni in ruang man na siam po an uluk hle islam sa khochong chai hun voi nga na zo lama tlaidar nga hnulama phum chau an khoya zan khothima chau an che china warisa chu zule draksa khoina sata wangin athi ni ina soi he ero shadeng atan heng zong hi riasa soivek ni in warisa hi a nge yani ti finfia na a lava mi puya changpo in warisa hi a nge yani ti finfia theanom heklau he khesi Pakistan mi news puang chin pakhatin jela riasa akom na achangin alolar chhuak hluayani riasa laka hian Pakistani penal code noya article 297 376 377 le 354 mangin case file ania ashem na hi damchung lung in tanemo khai lum te po ani hial theiani ramchen khat US te chuan necrophilia chu rilulam nat na ni in damdoi manga enkol tur ni in an ngaya heng Pakistan te India ang tengei po rilulam buaina ngayin shemna ain enkol na pek ni se tipol po anom venuk mai nima sela athil ti hi swalian tham takania kumsang ni som pakhat le sang ni som pahnia te Pakistan newspaper shanga te chhuani in hnial na atam hle a Pakistan newspaper don ngei po in rilulam buaina ni in natna nei te chu shem ni lawa enkol ngai nia angai thu achwa hiala he in hnial na hi hunrei tak chung chu akal ring to don ani tuna chuan he mithi ruang som nga te case hi kan sheta a chinfil mai ro thil har satakalani aminung te pon kan digna chanvo kan hu hlei theilo na khovela hian mithi to te tan chuan an digna chanvo hailan sakhi thil har tak chu ani ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota milongai thak saka wangin kalom emema ka video te ingai nat zong ani chuan khungai takin he channel hi milo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po milongai chan sak zel don nia ti chuan WhatsApp group siam ania a omve du chuan description a hian link ka da anga link kal tlang hian in lo join don ania adu du ta na join theya video request du nei te tan po he group pa hian a request the zel don ani